industry department in subsidy rate in kan ham in china anon po chuaka leidu kanomani chuan tiglai poin alei the ti china kampon ang khan veni local te kanom na level te vong fai turing kanin ngen ani life te hi lu sei honen in do train kan ni anin do lai hian sal chia lo te anin man sak trina lal te le lalai hian khofa te ven him le lal ram zo chu an tum ber ani train a chan chu la ro pui lal chak ya ram op te ne na chunga chia te chuan an ram chu thatak le him taka en kola an mani do tu te do le tura chandral pui tur te in ani an lal dan ero ain ang vek theilo lai lal te yan chia lo le salpo an nei ve cheu mai lal hian an chia lo te zinga ama nei le engkol tu big deu an nei trina in chia lo ngai na deu te po an nei ve bok ti chuan lalin adam lain kathi hun chuan ani hi mithi khwa karong bola min enkol turing kathangani ati chu chia lo chu apu mithi khwa a zui tur ani lalchen khat chuan an thi in an ruala kaltir ve an du train ani suti ani chuan anum chunga phum tel ani chu lal chu athita ama enkol tura mithi kho a shrai tur chia lo chuan lungai em chungin apurwang chu alam hual ta a phurlem lo tak chuan alam ki ko zak maya lau su lungai su kapu karon veng chea karon zui zel chea ithil rit phut te chu karon chok anga i kai za karon veng anga ti tur te chu karon ti vekang ti in alama zude anlo tula ha te pin alam thin thive mai tur ni a ingain lungai em no hui pap chungin alam ta a chu lam chu ani Chawnglaizawn an ti chu lal ruang kha na lam ani
Chawnglaizawn là mỗi đặc biệt nên tiêu tu thì council Veng YLA branch thế anh ni branch thì lai nam làm chỉ sang te po un sang lo en ti to train anh ni tun ha chuan central YLA na Indonesia ka po se te po lai nam lam chu sang pakhat na di bun lo hong to thin tu te kha an ni